mày thái phá pa chal đen à bung som nị na người thạc chun zom leng ô tlang lian khu atanga salan man te chu thing tuai manga bom siam sakin ta chuan chep zetin an khung khom veka lal chal đen a ero lal in chunga chuan akut nget taka nung khirin a ngong po ngong tok po om hau lawa hruia thlungin lal chua sir lam dewa chuan an mut hlom ti renga zan hun aron hera chua po chuan khothum pasal tha te chu cheulian lal ina chuan ron loi khomin aron luta piang chuan chal denga chu an chui lui kher zela lal mual lama la khothum wal rual tele cheulian khomi pui te chu ron pung khomin zu pui rui ti ria taka pai chuang chuang po an kat nuk to mai no pang hang ho la chuan an salman an khung khom te chu hual tua win mola lo hol ve sek tok la an bo lova lal mua la chuan wal rual te chuan mei chep eng lua in lal in chung lama po zubel koi buk sek hlomin an thom po aring ta hle mai lal cheu lian nge po chu arui thokhat view to aniang chu mengzim sun to in ading net lo hle ti ria taka in soi deuh luk luk chunga ron ding chuakin kan pu lon chewa thal be chuak te kan thanana e tia kalpai chhur churin lallu ka do zau pui mai lampan chuan akal her phei tluna a uparual tele pasal tha te po chuan zui chuak thuain lal cheu lian chuan thu an soi zuya ka khuale tui tele ka khual wal rual zong zong te u zan in hian kan hlimna awasang em heng kan salrim che ho te ma a nge hian zan in chulam kan thai don ani tu ma in sumbik om lovila kan zunai ang te pukho min hun in man chun zom don te ang le tlang au pa nangin kadar khuang kha han tum ro le an ti chuan mi pui te chuan kut beng lu in an thom an te e lal chal deng a chu apasal tha ka blian le pasal tha pakhat chuan dim lo zeta ron kai chuakin lal chal denga lal in atanga an ron kai chuak lo thi thup tu mi pui te chuan an kut an lo beng lua a then te chu lo aw roin lal luka atang chuan a ngonga an hlin na hrui mang chuan leya chuan nu khladopin chal denga po chu atla thum dop thei nge a lal cheu lian chuan chal denga tla thum dut chu zazeta nui khum warin ka pasal tha lutan tu chal denga chu iwane ble si ve mole tia aw lungin a khon bol upa ho le pasal tha rual te po chuan zazet le musit mel taka nui khum war hlomin a then te phei chuan chil an chak zui tlor hloma lal mual lai taka chuan ban sang lo te pakhat phunin chuta nge chuan chal denga chu an thlung taran mai dar khuang chu tum thum ri hlu rengin lengi le wala te chuan chal denga chu din hual pupin lam an thai tran ta lallu kalama cheu lian le apasal tharual te pon zubel lian zet in chopin lal muala mi pui chetla thir pa chuan an thal jing hlom hle mai lal muala chuan nula le wal rual te chu war taka lam zui suawin zu an nga tok bok nen nuam an ti tlang kher mai zan lama chuan lim taka hun mang hlomin zan khua thak chuan an ti zui bung hloma atu ka chuan an salman tele an silai fungman te chu kholila in fin khom te chuan azat thewa in semin khothum pasal tha te chuan an chan pual theu te nen chuan cheu lian wang khua chu an chua san zui ta a lal chal denga ero cheu lian hian a ho nat e ma wangin a chang zui ta ani chung khothum wal rual ron thok chuak te zinga ron thok chuak lember lamphei khua te chu cheu lian khodai mai tang chuan an wang khua lamphei lampana kalpengin aba khoni wal rual te chu thui tak an kal ho thei thung dona
zan lama tang to a uluk taka an chetla lo bi khiau tu tuai pui le zalian a chuan heng lam phei kho wal rual le an pasal tha te le an sal hon te hi an nu la zui chatin tuna zet chuan heng lam phei khuwa te hian keipuin asa se tur a ve ang maya ve le tu an nei ta pasal tha hlon lian le than mung chuan ma hruain tlang lian sal an chan mi som ni te chuan phuar be chungin an zuya heng sal an man te hi walrual som thum velin ron zuin an mi man te chu kal chak tura vin le thot thot thinin a thin chefal deuh chuan tlema kal chak lo deuh chu an hlap thum le zot zot thina tuai pui le zaliana chuan chet na hun rem chang mel ru ranin thom dim tak chuan an zui zela han bo pop mai chu du viau ma se phuara om mek tlang lian wal te le nula tlem te te chuan an chet ala ti tim deuh atin ani khua po atlai fu to ti a chuan ruam mun rem zet in pal thlengin chulai hmuna chuan tui alo om thaker bok nen lam phei pasal tha ma hruai te pani chu ding zui chatin helai hmun hi zan ha chol nana arem viawa an hriata wangin than mung chuan naute u hei kan tha a kham ta viau maya mani kho in dailut mai tur kan ni to bok nen zan in chu helai hmuna hian i chol hri phot mayang u o heng lai hnai vela thing tang ro kan mu ang hi kwai kho mila ha dam dia in kho chung in dailu in tumte ang an ron ti chuan wal rual te chu che zui sang sangin a thim chul to ti a chuan thing ro tha zet zet te chu ron pom kho min tuna chuan an vom vum ta hle mai tuai pui chuan hun thatak an nei theidon nge ya hria in anui sang renga zalian zan in chu tunge lukhai nem zok kan ti don am niang ti in tuai pui chuan zalian chu an mel zoka hetianga tuai pui an zaliana a chau zau to hi chuan zaliana hi lo tlom la hle thinin hetiang ram pa lei lenga hi chuan min tluk in ring hau su lo ti ve mukin tuai pui ero anui zui var thunga tuai pui chuan han muthulom deuh hlek sela tu chemin nge mi hring ti sa ngam zok chu kan la hria ang chu ti le sapin an thi sen chuan angam chho riau donin alange zan hun po ron her chuak thuain ngo chung chu athim cha ta hle mai pasal tha than mung le hlon lian te chu mai che sir dewa chuan thu du nin an ti zui supa tlang lian atang an salman te ero mau sei zet pakhata an kut phuar bet vekin an sir dewa chuan an thutlar ve pa thloma nakin dewa chuan tlang lian nula an man ro pari chuan in thiar adu thu aron sei tatlat mai pasal tha than mung chuan ro pari chu thlir vungin anaute zinga tlema rol thar deuh chu kau zawin akut phuar na kha phella wa hruai lok ta che ron ti in chu rol thar chuan rang zeta ro pari kut chu phelin thim lampan chuan a hruai zui thuaya chu rol thar chuan ril ruten om tak pu in ro pari chu vo be a khuai khem atum ta tlat mai chu arwa manna ten om tak chuan tlema mun la deuh pan tirin mun fian rial lai an thlengta mo ti a chuan a chempui chu pharin ro pari chu avo tran ta ma se ro pari mui ron hup chat tu an om rual chuan chu rol thar chu a ngong chu chem hriam takin aron chok mok ti hria tak chuan ari no chaka chu rol thar a ngong atanga thi sen chik thot chunga tlutur chu tuai pui chuan lodom thuain dimte chuan an mutir zuya ro pari chuan tuai pui le zazona an ron lang hlol mai chu makti hle in an ma amang an na zong te chu kiang deuh duak hian a hria tuai pui le zaliana chuan ro pari chu mun him tur ni nge ya an hria ta chuan hruai thuain zalian khung hrum zial mel che ho khu thim zinga hian kan thlem chu angai ani
tuai pui chuan ti ru sapin niang miang kan mal ngau ngawanga ani mai lom zaliana po chuan aron ti ve ta chak mai le nichin loka tuai puen a sa tluk pa kha pan le in zaliana chuan alu chu achar zui thuaya thom dim te a rum zial ho chu pan phei dun le in thing lian thatak phe na chuan an ding dun taran mai zaliana chuan rol thar lu chu thlan ron poi ho mai che a tak chuan a vom phei ta mia mai le an mai che po chu deng trek chuain chung thlan ron wal then khat te chu an tre thot nge a chutia an mai che ron deng trek chuai tu chu en fia zui thuain an han mu chian meu chuan an phusa zui ta suau mai an pasal tha te pahnih po chu ding dun zokin an rol thar tir chuak nge lu in an mai che aron deng ta mai chu angai na an hrelo hle tian alanga an silai le an hriam nei ang chu chung thlan ron ho chuan chu thuain an pasal thra than mung chuan heng hi tu thil ti nge ti a rak zui tuarin ngoi te than mung hei chu chem nu ani ngat mai kan kiang maya hian hring mi min bi ru reng tu an omani tu ma kha la chuak lo phot mai te u lon lian chuan aron ti ve thunga an silai chuan an rol thar lu ron thlo chuan lam ni nge ya an hriat lam chu tin thap lomin a then chu an ti runga hle ti an hoi hera chuan alang theia pasal tha than mung chuan khonge nula po kha khanu til ti kha ani mai lo mo khanu kha ani nge yang ti pa chuan asilai tin ko vu chung chuan ro pari te kalna lam chu apan zui ve ta a mai cher tak ngial po chibi khek lo le a kho mu po chu a toy ve khop mai eng chin kalpelin thim chin a in dai lut ve ta tuai puya leibul che ta kun niam chuan alam pana thomron pri phei zel chu lo nga kranin abul aron in pal then meu chuan a chem avai chuak ta pasal tha than mung khup koi chu sa dri ropin than mung chu rak zui thotin asilai po chu apuak ta dur mai ma se asilai chu hol puak satli mai ani awangin tuai pui ta tan chuan a hlo om ho lova than mung chu a khup koi bung lek awang chuan thing thi zui ropin tun tum chu zaliana chem adong zui ve ta tlat zaliana chem ron phezok chuan a om ru sa chim ropin a tre chuai ta rai mai pasal thalung fing lon lian ero in uluk taka ngai tu na sengin naute u mi panga bor vel khan mai cher tur han buat sai te ule thim thama tu ma afala tlat lo tur o aron ti a wal panga te chu ron ding chuak thuain an omna an mai che in a en phak china chuan mai cher om chi chu an han mel kwal zunga ma se awang le mai cher pu tur chuan thim chin an in dai lu angai ngei do ne khalai pia dewa khana om mayang a hu ho zel khan in zui ula o lon lian chuan ron tilu lungin anau te panga po chu thim thama chuan an pilbo thuaya keite pian tha ang maya an ma ni lo vel thau tu tuai pui le zaliana chuan chung wal rual panga te chu an nei chil le ta kher mai chung wal rual panga te chu zan thim mup maya chuan tuai pui le zaliana chuan an ruang am an mu chiang ta deuh ti a chuan phe chuak dun le zokin mi hring ti sa le thir chang a in tong fu ti hriat takin ari no le ta chak mai mi hring na tuar tre thot thomin ron zui zatin chuta zet chuan thlan ron wal patuai deuh te chu an zam ru in an pasal tha lon lian chu an mel ron ta thup mai khatia mani po in lan ngam lawa che tho ho khan in du ani chuan min ron ma chon ta che u in chet lak dan hi a doi zep thlak deuh lo mo pasal tha lon lian chuan ti teng chua in hetianga an chunga che ron tho tu te hi
tu te nge an ni ang ti hi lon lian hian arin zon thiam hri tlat lo ani thim thama an tong to bo ngot ani chuan an che sual thei ti la chu a hre chiang em mai si a an chunga che don tho tu te la hian thom an chua ve du der bok si lova lon lian ngai tu na chu a buain a thin arim na sakher mai tuai puele zaliana chuan wal panga te chu an lutan sak ngau ngawin an om na lam hoya silai tin ko furtu te chu hel thretin an hnung lam lek lek zon vel an thlen chuan wal panga lu an tan te chu pakhat ve avom chuakin an vom chu rual chuan leya chuan bok zui dain bok wak chung chuan an in thiar fi hlim zuya chung than ron poi ding khom trai te chu an thian tu lu ngein an ma ni nge aron den le ta ka chuan an phuna sa bok nen an rak ta teng tung mai pasal tha lon lian silai chu anau te lu ron thlo chuan na lam ni nge ya arin lama chuan puak eng zuain silai dang po chu aron puak zui thuai hloma ma se an silai do thian a hoi sang lam hret ani hmel lom leya bok phek reng tuai puele zaliana chung zo na chuan silai mu chu ron ving thuakin thingkung te chu silai muden na ti hriat takin are zui thota pasal tha lon lian chuan anau te chu tu ma thim zinga in dai lu to lo tura ti zuin heng min ron bei tu te hi mitam tak chu an li hau lawang silai po an kol lo ani mela ma se hei ke ni lam la mi pasari chu kan in chan der ani mela uluk takin in mit lenin in beng teka chikar ula khuwa awar ma chu tu ma che chua to lo tur ti zui le in ani na taka chuan heng thlan ron wal tam zo khi chuan an hlau to in hoi thil ti ani nge te po an ring rum to a tuai puele zaliana ero lon lian kam thla an hriat khan ngoi renga an om na mual le lam nak pe ka chuan tol liam dain zalian tuna chuan thom po chuama ila an hre to ho lowang le mau fei hi siam trevila thim tin ma nge ya kan che thuai lo chuan a che zok a kan tang thei tlatani tuai puan an ti chuan an om na kiang vela mau lian lo te chu thim thama chuan a thei ang sat khomin an thei to ka zum chuan chung an mau sa khom te chu a mor an zum zui veka thom dim taka thlan ron poi ho chu pan le thuain tuna chuan hriam an nei bel ve ta thlan ron ho po chu an nei le ta viu maya phim khur tak le thom dim taka ve le hriau to in an du na lai mun an thlen hnu chuan mau fei po chu an thlo chu ngal zui zota thlan ron ho la a khom dewa om an ne boka kho thel chi ni hek lo le thlan ron wal pani taksa a mau fei ron bur vu awang chuan thlan ron wal te chu an rak le ta chel chul mai pasal tha lon lian silai po puak vele dotin silai hum midang te po chuan an pasal tha hol na zon lam chu hol ve rok lomin an silai chu apuak zui ve dota ma se le bok phek zui dai tuai pui te tan ero heng silai mu leng vel te hian poi an khoi ho lo thungani pasal tha lon lian po chu mai eng china chuan chak zeta vai kul thuakin tuna zet zong athin rim na asangin ain tho saku kuk maya tuai puele zaliana ero nuidun sakin tuai pue te hian du chun jingat pheise chuan lon lian nge po hi an kho tlang zok to nge yang le khatia doi zep taka che ron tho lo khan ron in lan ta che u mi pa chu lo in sat sia ila lon lian an ti le kuk lai chuan anau te zinga pani chu ron tele thotin lon lian chu anau te lam hoya in her zui vutin anau te zinga mi pani chu pakhat zok chu a ngonga tak mau feilo bur ngurin
pakhat zawk chu adul nema alo bur ngur thunga pasal tha hlon lian chu ring taka au kukin ngai tu na thar anei ta tlat mai sala an man tlang lian wal rual te chu in phen na na man mai chu thariau do na ria in heng sal ho hi an kut kan phuan na kha phel vek ula khowar ma chu helaya hian zau takin din kwal tir ula hetingot chuan kan chan a chaw lu tuk do ne hlon lian chuan ti in anaw te po chuan an salman te an phuar na chu phel thua in an mei che chu zau taka din hual tirin an mani than ron poi te chu an hual chhunga chuan an om thunga hlon lian hian pang hima khuwa nga wa ram dan angai tu top to mai ani ma se hei hi ati sual lian tak le tuai pui te tan ero thillom om tak chu ani zui ta si a zalian tu na chuan kan bo hun ta an silai lekman hau lova kan bo angai ani tuai pui chuan ti in mai che enin a chun chin thleng chu thom dim te a ve phei dun le in tuai pui le zalian ron tlan dok zok chuan ron bo zui ropin tuai pui le zalian te kan ni kan va in bo ango tuai pui chuan ron ti tuarin tlang lian wal te chuan tuai pui o an han hriat chuan chung thlan ron ho chu bo zui ve thuai lomin thlan ron ho la in silai met puak mai ngam to bik hek lo le chu mai pui che eng pup maya chuan an in nuai zui ta tiang hlom mai tuai pui chuan an pasal tha ber lon lian chu bitum zui chatin achem chuan asa zui fura hlon lian hian achem la phor man bik hek lo le asilai chuan lo in dangin tuai pui chem phe zok chuan lon lian silai chu a chok zui sakta mok mai hlon lian po chu tol zui ve honin tuai pui chuan pasal tha i chem kha han phor vero le ti in hlon lian chu chem phor na hun pe chuan a ding deta hlon lian po chuan a chem chu phor thua in an in ma chon zui le ta nang ni pa ni lek hi mo min ron chei buai ve chen tu chu lo ni cheu nuam in sa hau lawang le tia lon lian chu ner nungin a chem pui lai lup mai chu aron vai chuak ve ta fur mai tuai pui chu lo the zau zavin pasal tha i tuana fum dewani khamole ti pa chuan a chem chu rang zeta vai chuak ve in lon lian taksa chu a thler le hok thina pasal tha lon lian chuan thei top chua tran ron khole in ma se tuai puya lo phe zok han liam tur em chuan a tha tok lo ani tuai puya chuan a chem chu vai chuak zokin hlon lian chi pa tak chuan a chuk sa ta ngeng mai hlon lian lu chu ri zui ropin amit mul to na thleng rok chuan tuai puya chem chu bur ngurin zaliana po achena khop mai than ron wal ho chu sa sia in akut thak ana thin boka avoi khat kut vei chua chuan nun na ala ngal ze lani tu na chuan than ron poi ho chu cha thei om to lovin an thal ta phung maya tlang lian wal sala an man te chu loma wang au zui roin nula ho wero an trapur lom thunga nun chan ombel ho lova than ron pasal tha tele an walte an ching fel thei hlo chu tuai pui chu alom le mai tu na chuan silai phung po an hum vele thei don ta hei tu na hian mitam tak she om taka shen be in an la om meka ke ni ho hi kha cheu liana khuwa nge khan kan kir le ang kha khuwa kha kan lu chil don ani kan thian tele kan nula te thlawang hawa chan chuak tur hian thei top kan chuanga tu ma lau le zama om lovin kan thei topin kan bei tur ani khang kan mel che hoin ei tur an pai ang kha ei la chol khotlai man kan ni love tuai puyan an ti chuan tlang lian wal te po chuan
an tor na le an chunga che tho tu te rul let an chak na wang chuan in hum ru ngar ngar hlomin lon lian le anauten ei turan pai ang chu dap kho min an thei ang chuan anin no puar zia khuwa po chu ron eng zui main zaliana chuan ro pari kha alo valam le hi alo ni a nui ru chunga ron in zui phei du nin tuna chuan an koruak zol puite are ta boka thathar nei le vek to in an phur le ta zak hlom le mai khuwa a eng fel ti a chuan cheu lian wang kholam hoi boka kir le ngat hlomin tuna hri chuan nung tol tumemo zam mel han pu po tu ma an om lova an ni mai hian lal cheu lian khuwa hi an lu chua zawangem le lal chal de nga ero lal muala thingan phun chopa chuan la thlung ranin a manin tuya an the lo le a vuak na tura abula mau lam khat vel zeta sei an da chuan an hlap le zot thina no pang nin lei zual la chuan lunga lo vom le pop thinin tuna chuan ataksa a chaw ve ta bok nen lal muala chuan amu hlom reng to a lal cheu lian zu pui rui thin rim chuan lal chel de nga hi zan te han ral le sela atuk lama chuan avun lip to turin thutluk na asiam tarup mai hemi rual hian khotlang in ti limna nei zui turin ruwa manna an siam zuya he in ti limna a hian no pangten an salman telaka hian nun chan an zir le dona tin an nulaman te po hi wal rual ten nom chen na ta na mangin an ti hlum zui vek dona ni lal cheu lian hian chi le chi in thliarna alak run em thina wangin chidang keu thei reng hi adu hau lova hei wang hian tuna po hian tu ma an nun zuwa sak lova mi thakhi atumani cheu lian hian tuna hian pasal tha tia soitur chu kap lian chau hi na in chal deng ana pasal tha te atuk zal nu khan ka pasal tha ti a han in chuan pui tur hi anei mai ta hri lo ani tlai ni ne ma chuan lal cheu lian chu alal muala chuan chuk thla churin chal deng am hlom reng taksa vual sen tut le chaw em chu apan pheya nang hi tlang lian lal chal deng chu inisi mo lal meu hetianga kalal mual nge ya adu in kut an thlak le no pang tak ngial po in an du akut an thlak theya iron in pha niam hi ka vakhongai che em be o ti pa chuan a hlap thum ve ta pop mai ka pasal tha te lu kha itan mo kha kei chuan ilutan mai nilovin ivun kha kalip don ani hei hi ka pasal tha te chunga i chet lak na awanga ka rul let na tur che chu ani an ti le chuan chal denga chu ron meng zui diarin lal cheu lian min phuar na hi han phella mi pa takin kanin ma chon don em niang a o tham chiak to zoi tak chuan ron ti in cheu lian chu meng thi pru min nang khan eng moi la soinga ma ti pa chuan chal denga avuk na tura mau an chop ke rop khop chuan chal denga chu a hlap thum le ta zot mai heti la hian tuai pui te pon cheu lian khuwa chu ron nei le hle to in tuna apa chunga cheu lian che dan hi ron mungat se chuan tu dan rual lovin acha chuak du nge yang le lal mual sira an khung khom tlang lian wal te le nula te po chu bial tuo reng lomin chung tlang lian wal te le nula te chuan thlir an hlo in mu sit na le deu so taka tong khum tu po an om nual maya tuai pui te ho po cheu lian khodai maya chuan ding khom trai to lomin an mei chia te ero wal pathum te nen an kalpel tak ngo chunga khan nu chi in heng mei chia te hian an chet an ti khailak an hlo wangin hetiang hian mun him tur nia an hriata an thuk ruzuita ani tuna hian mei chia panga le wal pathum an biruk tir tak wangin
treo lian a khodai ading khom mek tlang lian walte hi mi som pahnih lai an la ni a lam phei pasal tha te silai ba ka an silai an man sak lam phei khua te chan pual fungruk zet chu lakir le in silai pariat lai an hum thei ta ani khua chu tle ma hel thret hlomin kho chung lan chian thei deuh na lai an thlen chuan uluk takin khua chu an bi zuya tuai puan lalmual lam an thlir chiang zet chu a thin rim na a so sang le ta hle mai lalmual sira bom lian taka an siam chunga an khung khom te chu tlang lian khomi le sa te an ni ti hei rual ani lawa khua athim tak deuh chul a chuan tle ma kho chung lat zonga tolkir le hretin mun him chin an thlen le nu chuan an thiam ang chuan chet an lak dan tur chu an soi ho ve lei hloma ole tikhan bung som ni na alo top le ta der maya in zawa in mutui mangtha le vek ule